Chibai leh vek ule. Tunah chuan PFMS lampang kan sawi ve leh ang a. Community lampanga ka rawn post ang khan PFMS hi kan hmang thiam ve hi a pawimawh a, kan hman thiam ve hi a pawimawh a. Mi thenkhat chuan office ah kan tih tir tlangpui a, chuvang chuan office a tih tir kan tam vangin pawisa te kan la chhuak har thin a. Engtin nana office lamah te an lo hman vek lova tihian office lama tih turin sanction order te kan siam a, kan thawn mai thin a. Khang kha office lamah te an lo indaih lova, tin a chang chuan a PFMS a hemi PFMS englo te hi a lo buai ve a, hmuan theih loh chang te awm ve thin a, chuvang chuan kha kha mahni na tih mai theih kha tangkai em em a ni. Chuan tunah hian thil dang kan tan hmain thil pakhat an tih tlan lawk kan duh a, heti lai hian hei hi kan en lawk ila, hei ka lawm khawp mai a, heng hi ka beisei lova. Nge ni hetiang hi ka hemi youtube ka siam chhan pawh a ni lo, youtube ka siam chhan tak hi chu kan tangkai pui theihna tur kha a ni a, amaherawhchu hei mi tlawm ngai ten ti mai la i zarah kan inpawt theih phah a, kan lawm tak zet a ni, kuhva kan lo ṭheh ang che an rawn ti a tiang hi mipa hnih pathum vel atang ka dawng tawh ka lawm khawp mai a, min pe tute kha inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, tin chutih rual chuan hetiang hi beisei hian tuna ka youtube channel hi ka ti lo a ni tih kha min lo hriat chak ula. Lawmthu sawina te hi chu tuman kan hnar lem lo va, marawh chu hetiang tih kher hi thil tul a ni lem lo va, kha kha kan sawi lang ve hrim hrim duh a, ka channel lo hlawkpui te atangin kuhva thehna kan dawng a ni. Ka lawm khawp mai kha kha thil kan sawi tak tak maiin lawmthu kan sawi channel kal tlang kan sawi ve lawk a ni e. Umm chuan PFMS ah kan lut tan ang a. Ih eng nge tunah hian kan tih dawn kan tih chuan kan thupui chuan vendor add dan a ni dawn a ni vendor. Hei vendor chu eng nge kan tih chuan hei PFMS ah hi chuan eh kan school tinin account kan nei hran vek a eh kan account ah khan pawisa a rawn lut a a hma kha chuan bank account a rawn lut a eh chuan Chek hmang ten tikhan kan la chhuak mai thin a, mara chu PFMS ah chuan khatiang kha a ni tawh lo va, PFMS account a kan pawisa lak luh hi chek hmanga va lak luh, va lak chhuah chi emaw, va withdraw chi emaw kha a ni tawh lo va, eh tu emaw hnenah kan dah chhuah ngei ngei a ngai a ni, tu emaw account ah kan dah chhuah ngai a ni. Awmzia chu PFMS a kan tih hi heti lai bank account kan tih ang kha a ni tawh lo va, eh kan lak chhuah dawn chuan online in PFMS hmangin eh Mi hnenah kan dah chhuah ngai chu kan va dah chhuahna tura chu vendor kan tih chu a ni a, agency a awm bawk a, agency taka hi chu kan hmang lutuk lem lova, vendor hi kan hmang deuh vek mai a, chutiang chu a ni a. Entir nana mimal account a kan luh tir dawn chuan kha mimal account a kha kha mimal kha vendor ah kan hman a ngai ta a, tin a bik takin eng nge ni free free uniform velah chuan a dan ina a rawn sawi ang khan eh nge ni eh farm eh sorry eh government approved farm kha hman a ngai a, khatiang te kan hman dawn chuan kan government approved farm te kha kan thlak kan thlak thei ta a, chutiang ah chuan kan hman lai kha eh lo hman theih tawh lo va a dang kan thlak chuan khatiang khan eh enge ni a vendor kha kan add thar zel kha ngai tin entir nana fund thenkhat te chu zirtirtu account ah te kan luh tir a tin IE ah te pawh zirtirtu ni lem lo naupang ina a mimal an dawn tur ang chi te kha awm a khang naupang te kha an account a kan va dah luh dawn chuan khang naupang a kha keimahnia hemi PFMS a an awm sa loh chuan khatiang kha add a ngai ta chung chu vendor kan tih chu a lo ni ta a ni chuan kan in vendor kan add dawn chuan kan dah belh dawn chuan PFMS ah hian login chi hnih a awm a, data operator leh data approver a awm a, admin a awm bawk a, admin hi chu kan sawi tel lo vang a, data en data en operator atang hian vendor hi add tur a ni a, chuvang chuan data operator zawkah kan login phawt dawn a ni. Umm tunah hian ka in login anga data operator ah te tang chuan vendor chungchang kan sawi ang. Umm tikhan hei data operator ah kan in log in ta a maw agency DO hei he tilai hi DO maw agency DO data data operator agency ah khan hemi eh agency ah hian hemi englo ah hian. Operator ah data operator ah kan in log in a ni. Umm chuan vendor kan add dawn hian kan hriat tura chu kha kan vendor add tura kha a bik takin farm ang chi te a lo nih chuan a lo awm sa tawh mai thei a ni. Maw a lo awm sa tawh mai thei a chuvang chuan a awm sa tawh leh tawh loh kan en phawt ang. Aw chu chumi en chumi tur chuan Heti laiah hian master a awm a, aw master, master ah khian kan kal ang a, master ah khian kan kal ang a, chuan vendor a awm a, tah hian manage a awm a, add new a awm a, he mite pahnih ah hian maw master ah manage leh add new a awm a, add new ni chuan a thar thun tur a ni a, marawh chu kan thun tura kha a awm tawh leh tawh loh kan hriat phawt duh avangin manage ah kan kal phawt ang maw? Amaherawh chu mimal hming ang chi te, mimal account ang chi te ni hi chuan a awm lo tlangpui a, chuvang chuan eh eng nge ni kan add thei mai ang a, amaherawh chu farm ang chi te khatiang eh midangina an lo hman tawh ang chi nih kha chuan add kher ngai lo khan eh a awm sa kha kan ring ve mai thei a ni. Aw chutiang chuan eh manage ah kan kal phawt ang a, a awm leh awm loh kan en phawt ang. Umm manage ah kan kal ang a. Chuan manage hian hetah hian search criteria a awm ta a. Search criteria ah hian hei vendor map by vendor register by me by me awmzia chu tuna ka in log in na agency hi ni maw hemi ka in log in na agency hi eh a school hmingah chuan hei kan school a nia school management committee government complex PS maw complex hi la inti char char a ainawn PS tih tawh turin tiang te hi Engtin nge thlak theih dan chu ka hre chiah lo va, umm tul chuan thlak tura te pawh ngai ta ila. Umm tah hian hemi Government Complex PS hian vendor an add tawh a chu hei chiah hi la awm a ni maw? Amaherawh chu hman tur hrang hrang a awm ta, entir nana eh school uniform ah te pawh dawr te an hmang ta, khang ho va kha chu anmahni add ni lovin midang add sa an hmang a ni. Umm, chutiang chuan tunah hian i add chu heng hi ni ta a, i dah belh tura kha eh a awm tawh leh tawh loh kan zawng phawt dawn a ni. Aw, tilaiah hian vendor map but but register by other keimah agency ina maw keimah hemi eh hemi kan agency a awm tawh mahse keimahni add ni si lo maw kan map midang ina an register a kha awm ve leh ta a ni chu chu kan hawng leh ang a. Chutah chuan hei Candy Studio tih te hei tiang te pawh hi a ni a, Rovi Enterprise tih te heng ho hi keimahni hemi agency na kan add ni si lo mahse midang add tawh kan va hman sak ve thei a ni khang ho kha a ni. Umm chuan chumi dawt leh ah chuan vendor not map with me umm hemi awmzia chu hemi agency hian heng ho hi vendor hi keimahni a kan map tawh Mahse, kan register ni lo, kan map tel a kha. A chung berah hian hei chu keimahni register a nia, kan map nghal bawk a, tah hian kan hman theihin a awm. Map awmzia chu hman theih tur a awm kha a ni mai. Umm. Chuan, hemi hnuai zawk hi chu kan map tho si, hemi kan hman theih tur a awm tho si, mahse keimahni register ni lo, mi register sa kan hman kha kha a ni maw? Heti lai hian Entaula created by tih ah hian hei hei kei kei hei keimah a nia eh keimah account hi hemi eh PFMS kan kan school in a kan khawih ve hma hian eh keimah account a luh tir kha kan duh zih avangin hei sanghnih 22 ah hian eh hei hian min lo thun chak tawh a ni. Chu chu eh kan hmang ta nih chu maw? Keimahni school atanga add ni loin midang add kha kan school in kan hmang a ni. Umm chuan a dawt leh ah hian Vendor not map with me aw hetah hian a awm teuh ta a ni. Vendor hemi PFMS a awm tam tak a hi maw PFMS a awm tam tak a hi keimahni-na kan hman ve theih kan hman duah kha a awm leh awm loh kha ta tang hian kan en dawn hei tah hian hei page tam ta page sawm lai a awm a tiang khan vendor an lo map teuh tawh a ni midang khan an lo map teuh tawh a kha kha hei hi heng ho tuna lang ho hi chu keimahni school ina kan la map ve loh, kan midangin an register tawh si kan la map ve loh a kha, hetah hian kan duh ho a kha kan va zawng phawt ang, entirnana entirnana mai mai tu emaw kha lo zawng ta ila, farm te pawh lo ni ta se entirnana Zote bakery te ti mai mai ta ila, bakery tak hi chu awm lo turah te pawh ngai ta ila, tiang khan kan search thei ta a ni. Maw ti khan a e hei lo awm a nih hi. Hei hi kan mamawh kha nih chuan heta tang hian kan click anga vendor hi kan map ve mai thei keimahnin. mi siam tawh sa kha kan map ve thei. Chulai chu kan hre chiang ang chu maw. E, keimahni na a thar a va add kher lo khan mina vendor an lo register tawh kha ti khan kan map ve thei. Umm, tah hian kan han zawng anga kan duh ang a awm loh kha chuan e keimahni kan map ve kha kan register ve ngai dawn. Umm, chu chu a hmasa zawk a ni a, chumi awmzia chu master atangin vendor ah kan kal a, manage ah kan kal a, vendor lo awm tawh sa maw? Ena chin kha ka sawi sual mai thei a, vendor leh agency ka te ni lovin vendor leh beneficiaries zawk a ni. Umm, beneficiaries kha chu kan sawi vak dawn lo, vendor chauh kha kan sawi dawn. E, manage a kan han luh khan tah hian kan lut a, khami awmzia chu mina an lo register tawh kan hman ve duh a kha. A hran a ek ngai lovin keimahni agency ah hian kan map ve thei. Chu chu kha kha a ni a, a chung berah keimahni register kan map bawk. Aw, a dawtah hian keimahni map mahse kan register ni si lo. Aw, chutah a la kim loh chuan kan la zawn duh a kha vendor not map with me. Maw? Eh, vendor an register vek tawh si mahse kan la map ve loh ho list a kha. a rawn lang ta a ni. Umm, ka tang khan e kan vendor duh kha a lo awm chuan add kher ngai lovin kan la lut mai thei a ni. Umm, kha kha vendor awm sa a ni a, tunah chuan e vendor e kan add ve thung dawn a ni maw? Kan han zawng a, manage atangin kan han zawng a, kan duh ber kha lo awm si lo va, chu chu kan add dawn a ni. Umm, add dawn chuan add new kan tiang a, kan vendor add tura information a kha kan hriat nual a ngai ta a ni. Umm, tah hian hmasa berah hian vendor type ah hian personal te commercial te te an awm teuh ta a, hetah hi chuan personal hi thlang mai ta ila kan tih tur a zir khan keimahni samagra hnuaiah hi chuan personal hi a a hman ber awm a ni deuh ber a na. Umm, amaherawh chu kan pawisa va Eng nge ni kan pawisa va dah chhuahna tur kan vendor te zir khan hei NGO ang te pawh emaw institute small business finance ang chi te government official ang chi te khang kha chu khami a zir khan a awm thei a ni. Commercial ang te pawh a awm thei turah te pawh a ngai ta ila kha kha chu enga pawh lo ni ta se kan va map tur vendor kan va map tur kan va register tur a zir khan hei hi chu kan thlang dawn a ni. Map leh register kha Ka sawi pawlh deuh nual a in lo hre hrang thei mai ang chu map a nih kha chuan hemi agency a awm kha a ni ta a register a nih kha chuan register kha a ni mai umm chuan pan card aw pan card hi not required kan ti mai ang a aw chuan hmingah hian tuna ka belh chhin tura hi a ni a date of birth te pawh hi a theih chuan a dah thei a marawh chu dah loh pawh kha thil pawi lutuk lo deuhah khan kan ngai deuh va marawh chu kan dah phawt ang a. Sorry ni lo lampang. 2003 uh, April uh, ni kwa. Mm. Aadhaar number te, GST number te, hetiang te hi, hetiang te chu dah kher pawh a ngai lova, Tin hei asterisk mark a awm lova, date of birth te pawh hi in duh chuan in dah thei a, dah loh pawh thil pawi lutuk a ni chuang lo ve. Address te hi chu ziak ve hrim hrim ila. Umm city chu Aizawl a ni mai a, Mizoram hei chu a ni ta. Mobile number hi, mobile number hi in duh chuan in dah thei a. In dah chuan a awmzia chu kha in vendor khan ama hnena pawisa in zuk dah luh khan maw ama hnena pawisa in zu dah luh khan a mobile ah hian notification a dawng dawn maw mobile mobile banking te emaw khatiang chi mobile eng nge ni mobile hmanga khami sms alert kan tih ang chi kha a lo tih chuan hei hian a dawng dawn amaherawh chu hemi hi mobile number hi in dah loh chuan a dawng thei dawn lo umm chu chu kei chu not required ka ti mai anga kha kha chu in duh danin kal se umm ok tunah khan a rawn ziah kha umm tikhan a dawng dawn lo email te pawh kan dah kher pawh ngai lo duh chuan dah thei a aw kha kha chu in thu thu ni se chuan heti laiah hian bank name a awm ta a ni bank name heti lai hian kan chhut tawp chuan chhu sual palh thei a select bank hi click ta ila tah hian Tah hian MRB ni ta Mizoram Rural Bank umm hei hi kan thlang ang Rural Bank State Bank a nih chuan State Bank maw ICICI a nih chuan ICICI tih ang chi khan in thlang mai ang a tikhan a rawn kal ta a chuan tah hian account number kha type tur a ni aw account number hi kan type ang a 970. Umm. Chuan add bank detail kan click anga hei kan en chhin ang. Umm tikhan hei a lo en lo tan hei a active maw he bank account leh bank account leh a number a hi a active a ni a hman theih maw chuan tah hian kan save ang umm kan save ang tikhan aw tikhan vendor chu kan add zo ta a ni. Maw? Beneficiary add successfully, please note that umm hei hi eh a number a kha a ni ta a, chuan kha kha engtin nge kan tih chhunzawm zel ang kan tih chuan master ah kan kal leng a, vendor ah kan kal ang a, manage ah kan kal ang a, hei heti laiah hian hei tuna ka add kha hei hi a ni ta a, a in pending a ni, aw hei pending a in pending. Hemi awmzia chu bank lamin an lo approve a ngai. Bank lamin an approve hma chu a tih theih lova, chuan bank in an approve hunah chuan nakinah in check leh hunah bank in an approve hunah chuan success in bank a rawn ti anga ti lai hian bank status ah hian chuan kha kha in hmang thei tawh. Aw, kha kha vendor add dan leh vendor a thara register dan leh vendor awmsa keimahni hman theih tura map dan chu ni ta a. Khatiang khan in mamawh ang khan in lo piang a, englo ang deuh kha a ni maw, VSK ang deuh khan, VSK ah pawh kan hriat tura chu naupang kan add tawp hma khan an awm tawh sa leh sa loh zuk check phawt tur. Chutiang deuh chuan tunah pawh hian vendor i add dawn hian i oh sorry vendor i register dawn hian eh an awm tawh sa leh awm tawh sa lo a kha heti lai atang hian i zuk check phawt ang a, chuan i zuk check a i duh kha a awm lo anih chuan i register chauh ang. Umm kha kha eh vendor eh siam dan chu a ni a, Eh kha kha kan tangkai pui ngei tur a ngai tel e, vendor siam dan kan ti zo anga nakinah eh expenditure siam dan te, expenditure approve dan te khatiang eh digital signature tih dan te kha kan sawi leh dawn e, tuna mi bikah chuan khami vendor bika kha tikhan lo se kan tangkai pui vek tur a ngai ang ka lawm e.